ni tin ISUA nen ngai thatu zong te in zawa in tuk thar chibai kan buk le vek cheu tu kinata na kan ngai thlak ho le tur chu tu Ngaihdan nge Pawimawh ber ti ani don ani keima awanga mi inan hau chewa anti du da chewa diklo taka swaltin reng tia an pu hun cheu chuan in chan awa chadon em lom ula hlim takin omro u vana in loman a nem si a chutiang bokin in ma azol nei te po kha anti du da china sin mathaya bunga changsom pakhata changa changsom pani inun danin pathiana ti loma wanga mi tenan soisel chang cheu chuan hei hi sherengang che vanrama loman ro pui takina ngak che ni ti hi Bible chuan hetiang hian min cha a keima awangin mi nan hau chewa anti du da chewa diklo taka swaltin reng tia an pu hun cheu chuan in chan awa chadon em lom ula hlim takin omro u vana in lom mana nem si a chutiang bokin in ma azol nei te po kha anti du da china sin ti in chatuan hun thlir chu mi te soisel le chek sol do theina ani engwangin midang Ngaihdan chu a reng don lo an pom lo na cheu chu alalia mang an Ngaihdan chu ingai thlasatlia mai theya ma se an Ngaihdan chu pom lutuk suang che thil reng tur chu pathian ko shan chau hi ani pathian chung te chu van rama an rengang chu wang chuan midang thu soi satlia chu ngai thu tak lutuk du suang che chu ai chuan pathian chuan I hun te chu ama du dan ti nana mang turina du che a I thei na te I thiam na le thil pek ti a pek che chu ama chibai buk na atan le I chatwan din hun siam nan mang turina du che I thil ti lai kha pathian du zong ani chuan thil dik iti ti in shiat na inei nge yang inun khwa chu mi pakhat chau ti lom angai hnu chuan eng tiang takin danglam na sang mo ma se achang chuan mi te Ngaihdan chu I veng thong ma a an thu nei na hnuaya I in tulut na satama ma china ni mi ten tlom anga han ngai chi ani chuan I tlom ti na ani thei mi ten mak ni an shia che chuan I mak ti na ani thei ke chu tiang anun man chu ka du ve lo nangi du em thu dik chu hei hi ani mit khap kar lek po van rama chuan he thu hi I soi chuan I lawang engwangin nge mi ten min Ngaihdan chu kada Pawimawh lawang I ti chung chu tir ko pola chuan hetiang hian a soya tuna hian mishing nge ti lom ka tum pathian mishing lom zong soitum angin kalo lang chinem ni mishing ti lom tum ni ila Krista boy kanilowang ti in vo in hian mi te ti lom tum lovin van rama ilom na tur chu atakin nun puyang che heleya hian ti lomi tum ber chu pathian ani chau huna chuan van rama ilom na chu aro pui theyang ngai thatu zong te tu kina kan thuzir hi lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se amen